January ni somni pathum sang ni somni paruk zir top ni ania Bahzar thlir tu te chibai ule US chuan Middle East si pa indona ralthuam poimo chi hrang hrang an chop nai le meka an ralthuam chop zinga hian thlawna phur aircraft carrier le indo thlawna fighter jet te po atel Iran ram tol chung boina chuaka mi puite thlawang hawin US chuan Iran chu si pai changna hmanga beya awawa sarkar do tu mi pui sangtel fe mai tha an nia President Trump chuan Iran in mi pui tha chun zom to lo an in tiam awangin si pai hmanga be tum lo thu asoya Mase US si pai te hi anin ruam han renga Israel po in Iran hi beithut mai thei ti thom am reng boka Iran po in bayan ni chona rul tok in an chan le don thu sa in helai biala hen in dona zaw zo ka chuang nge yang ti in an volet ve reng bokani American media te chuan US chuan Middle East BL2 Central Command CENTCOM chu thuam chakin F-15E Strike Eagle jet mai baka aircraft carrier USS Abraham Lincoln po Iran rampani na chop nai zela air missile defense system po US and Middle East ada bel ni in an soibok hetila hian President Trump chuan Davos World Economic Forum Iran chu si pai hmanga be tu lawa hriat thu asoya avona wangin Iran chuan mi zariat chuan khai hlum lo phani in asoya Iran sarkar chuan an miti hlum tum hi an thul hlen nge be sei thu asoya ni Iran tol chung boina hian Iran thu nei tu te chuan internet an ti topa Starlink service an dang boka chuti chung chuan Iran rama in thana chanchin rap thlak tak tak hriat tur om thowa mi sanga chuang zet than ni ti fin fiani tuna chuan Iran tol chung boina hi re deuh to ngai ani chungin Boruak ala tang reng thowa Iran Supreme Leader Ayatollah Khamenei chuan US President Trump chu Iran a run vai chuan ti na vo ve deuh reng boka Trump chuan ama tha tumna om anga thu thang om mek chu na taka chan le ta ni don ti sain sipai chakna hmanga Iran be chu thil thei reng ani thu a sai ani hetila hian the Wall Street Journal chuan US in Middle East mun hrang hranga sipai le ralthuam chi hrang hranga da bel thu le President Trump hian a sipai te chu dik tak le fim khur taka che turin a hriat tir ni in atar lang ani Iran Foreign Minister Abbas Araghchi chuan Iran be ani chuan na taka chan le ta ni anga ti ni in the Wall Street Journal hian an ziak boka hetila hian Israel newspaper Haaretz chuan Israel chuan US in Iran run mai hlau thon na wangin an ramveng him turin an in ral ring na sa hle ni in an ziak ve bok soitawngin US CENTCOM chuan sipai le ralthuam an sik soi kual meka tun thlani som pariat khan US Air Force thona F-15E Strike Eagle jet som pani chu United Kingdom atangin Jordan a thlolu tirani to a KC-135 aerial refueler le C-130 cargo aircraft te po Jordan a hian dalu ani to boka F-15E in do thlona hi US le Israel te chuan ni kumani som pani in do lai khan Iran drone te lo beile turin an lo mang to ani hetila hian thlona phurlong lian USS Abraham Lincoln chu escort group ten and South China Sea tangin Gulf tuipui pani na ron kala USS Abraham Lincoln hian 5th generation fighter jet F-35C le khochen hnuai apo raldo tura thlok chuak thei engine pani nei FA-18 Hornet te phura tuna hian Arabian Sea a thleng trap to ani The Wall Street Journal chuan tuna hian Middle East mun hrang hrang US chuan thar le Patriot missile battery te chu da thar bok an ti ani hetianga US si pai te che na hrang hrang han thlir hian US chuan Iran chu ol sam tak le na takina be thei don ti langa hetila hian Israel chuan US si pai te che dan enin Iran a be thut chuan Iran chuan Israel a bitum le mayang ti hlawin in ven da lam man lo thuam chak ve sau ni in Haaretz chuan an ziaka achan po US President Tramathil ti dan tur hi rin lok thiam hlei the ani lo wangani IDF Chief of Staff Lieutenant General Eyal Zamir chuan Israel sipai te chuan in ral rin thu sain chuang khat ayatamin Israel hi be ani poin Israel Home Front Command chu in ral ringa chutiang tur chuan an in zirani the in Times of Israel shil Iran Foreign Minister Araghchi chuan ni kum jun than in sumang khan Iran chu in sum to don lova Bayani le chuan Iran sipai te chuan an thei to panai nan chang le to do na tia Israel chuan Iran be turin US anor na sa hle ni in a soiboka in beina chuak ani chuan Israel in a be sei IRA le na sa ni to nge yang atibok US President Tamathu soikwal dan le US sipai te in sing sak dan enin US yan Iran a be yang MT chu zona ni a chan thiamero a har hle thunga Iran in lungoi lo nalan tir tu te tha ti top chuan Iran a be lo tur thu a soya chuti lai chuan US sipai ten in singsana sa tho bok si ani hetila hian expert then kha chuan US yan zau zo ka Iran be lovin mun poimo lai thang chok in be atumani mai thei antia chu po chu ni se Iran in a chan le dana zirin
indona zau zo ka chuak lawang ti soi thein ni lawani nimin thleng kha chuan US sipai te hian Iran beitura thupe kan la dong lo ti fin fiania Iran bei tak tak tur hian US hian F-35 stealth jet le B-2 bomber te mamo antia heng thlona te hi US hian Middle East a chhop nai ri lova chuti lai chuan US ralthuam thrang in Middle East an pan khoma Israel in an ram ven himna lam malo ti cha mek box sia wangin khovel mithiam te ngai thalo ani US President Trump Greenland-ah Golden Dome missile defense system da in chu chuan US mai ba ka Arctic bial ramzau tak veng theidon ni na soya veng him tu nei lawang deuh tho Greenland chu ven himani ba ka Canada thlengin Golden Dome hian a ven theidon awangin Canada pon lom hle turani hatia Greenland-ah US in bun chu du thlanna ni lovin thil tul takani ti asoibok Trump chuan Greenland-ah US in kula wangin nei to boi pha don lo atia Greenland-ah Golden Dome dana tur project hi rohman sa ni lo thu sein Vice President J.D. Vance Secretary of State Marco Rubio le Special Envoy Steve Witkoff te chuan mi poimo te nen an la soi ho le don ni in a soibok President Trump Greenland missile defense system buna tum chungchang hi military expert te chuan thil ro pui tak ni lovin an hria US Army officer hlui Foreign Policy Analyst Daniel Davis chuan Golden Dome chungchanga Trump thu soi US le Arctic bial ven himna tura ti hi omze nei lo ni na soya Golden Dome hian Hypersonic ralthuam changka ang veng theidon chuang lova abik takin Russia Oresnik missile te chu dang theilawang atia Oresnik Hypersonic missile hi dan thei ani lova he missile dang thei tur khol hi siam chuala ni lo ani na taka chuan Oresnik missile dan tumchin na po hi lo om lo shrim ani ati Davis chuan missile ina ka tlang zolo defense system siam thei anga ngai na hi ngai to na mol takani ti in defense system siam chuani rualin chumi paltlang thei tur missile technology chu lo chuak vele ngal zelani atia nikuma Iran le Israel in dolai po khan Israel chuan khovela air le missile defense system thaberber Iron Dome That Patriot Davis sling le aero system te mangchungin Iran chuan kap tlang thau ti in Davis chuan khang te khatun lai khovela in ven na thaberber ania enge moza chuan lo kap thla thei ti an lan tira ma se missile rual chuan dang theilo atibok Davis chuan US chuan Greenland an emo nei lo emo US pumpui missile defense system manga ven him thei anga ngai na chu du thu sa mai ani thu asaya Russia siam Oresnik Hypersonic missile chu relate nga ya chakin thlok theya darkar khada KM sang rukza aya chaka thlok theilo kap thaturin tunlai thiam na sang berber po hi tok zauri lo ni in a saibok heti lai hin Russia President Vladimir Putin chuan US President Trump Greenland nei tumna chuan ril ruti boilo ti asai Russia Security Council meeting a Putin hian thu sein Greenland malam hun chu midang kuta oma Russia mo phurna ni lo ti in Greenland a thil thleng hi kan tel ve na ni lo atia Trump malak na chu a thlob le do thu a sei du lo ani Putin chuan Trump Gaza Board of Peace member ni tura som na chuan lapom lo thu a soya Russia ram foreign ministry chuan le kha poimo sang ten en milin he bot malak na tur le nakin zela poimo na tur ten zir chiang ti sein chiang taka zirani hnuwa he som na hi chana ni chawang atia bot member ni tura US dollar tlu le ding on khat pek tur po US sarkar ma sa in Russia thil hu sang khoi chet thelewan siam atanga pek the ani be sei thu a sei bokani US President Trump chuan NATO Secretary General nen Davos anin mu hnuwa Greenland chungchang chuan sei fel ti soin Greenland chungchanga in remna chungchang kan sei fel to a hetiang hian ni ta ka wangin February ni khata tanga tarif lak ka tumpo ka thul le ngalani ati Trump chuan anin remna chu hun rei tak dai turani thule security mai ni lo mineral le thil dang te po huam vekani ti in anin rem dan nero asoi chiang lo thungani Japan ramin khovela nuclear power plant lian ber Kashiwazaki Kariwa plant anti nun le chu ni khat chi anti nun hnu anti top le ngal kumsang ni som pakhata Fukushima nuclear plant ta chiat na thlena tanga voi khatnan nilai ni khan Kashiwazaki Kariwa plant he ti nun le nia ma se nun that theilo wangin anti top le ngal ni in Tokyo Electric Power Company Holdings TEPCO chuan an soya anti nun le hun turan soi theiri lo ani TEPCO chuan mi puite tan hlo thon tura om lo thu sein ngun zo ka enfia le photan do wanga shutdown le rian ni thu an soya TEPCO thu puang tu Takashi Kobayashi chuan electric hall nung tha theilo enfia me ka ni a reactor chu a tha a ponlama radioactive zungzam engma a chok lo atiani Bahzar lo thira wangin kan lo me